Remruat Feli, Ziaktu, Jesse Zote. Ka alarm ri chuan min ti harh chiang kher mai. Zing dar nga chiah chiah a ni. Nipui lai ni avangin khua var chiang tawh hle. Ka tih thin dan pangaiin ka kawr leh kekawr suit chu hain walk turin ka chhuak a. Ka nu tih loh chu midang ka naute leh ka nite chu an la tho lo. Ka nu chu thingpui no dawm pah hian pawn lam a lo thlir vang vang a, zing thawh hma hi a tih thin dan ve reng a ni. Mahse ka pa thih hnui chuan tlemin a tho tlai ta deuh zawk a. Ka pa hi kum thum liam ta a boral a ni. Ka nu hi mi tuar chhel chi a ni a. Mahse ka pa chan hi chu hai rual loin a tuar hle a ni tih ka hre reng a ni. Kan unau hian kan theih tawpin kan hnemin kan duat ve thin a. Kan naute hi an la naupang ve deuh bawk nen mipa an ni bawk si a, kei a hmeichhe awm chhun ber lah ka nu tan tling lo ka inti em em thin a. Mahse a fanu neih chhun ka nih avang pawh aniang min hrethiamin min duat let ve hle zawk thin a ni. Pawn lam thlir reng chung chuan, Bawi, i va hma awm ve, a rawn ti a. Nia, kal thui ka duh deuh thin a, mahse dar sarih hma chuan ka rawn thleng ang. Nu eirawng chu ka rawn bawl ang, ka tih zawm zat a, ka chhuak ta nghal a. Zing uak hi nuam ka tiin ka tih tanna pawh a rei ve thawkhat tawh a. Ka taksa pawn that phahin keimah tawkah ka hrisel tha ve viau bawk a. Inthlah dah miah lovin a kum a kum chu ka bei ve tawh a ni. Thui fe ka kal ta maw tihah chuan ka thlan a rawn tla tan a. A chang leh ka tlan a, ka hah deuhin ka kal leh a. Chutia ka insawi zawi kual vel lai tak chuan mi pakhat ka lam pan a rawn tlan ve ka hmu a. Ka bula rawn thlen dawn hnaiah chuan hmel chu lo en chiangin pasang lam sa tha ve deuh tak, hmel chhe lo tak mai a ni. A rawn hnai zel a, ka lo en nasa deuh nge ni? Min rawn tlan pelh pah chuan a rawn nui deuh suk a. En pawh en zui tawh lem lo chuan ka tlan chhunzawm ve leh mai a. Ka hah thawkhat viau hnu chuan ka tlan haw leh ta a. In ka thlen chuan dar sarih a lo la ri lo deuh a. Ka nu chuan pawn hmun a lo phiat a. Min hmuh ve leh. Bawi, chawhmeh siam em em a ngaih loh kha aw. I nau khan in exam dawn a, a kal hma duh deuh aniang. Artui te kha lo kan sak mai rawh. Lehkha la zirin ka hria, a ti a. Awle, kan inbual phawt ang e. Rinpuia class a kal dawn em? ka ti a. Rinpui hi ka nau chiah niin college a rap ve tan chiah a. Kan naupang ber naute erawh pawl 11 zirlai a ni ve thung. Vawiin chu kal dawn lovin ka hria, a lo ti a. Inchungah chhovin ka inbual fai nghal mawlh mawlh a, ka nau chawhmeh tur ka siam a, reiloteah a rawn ei nghal a. Keini pawhin kan ei chhunzawm ve deuh nghal mai bawk. Kan ei kham chuan ka ni chuan thleng a seng fel a, kei chu dawr nghak tur ka nih avangin ka insiam nghal a. Nikum hmasa kum tawp lam atang khan ka nu nau chiah, ka nutei thawmhnaw dawr lian ve tak mai chu ka nghak thin a. Min puitu atan ka nutei te veng ami tleirawl fel tak mai Puipui a awm ve bawk a. Ka nutei hi sumdawng mi tak niin tuna thawmhnaw dawr pawh hi ama pual liau liau a siam a ni a. Mahse, sumdawna lian tham deuh khawihsan a duh avangin ti hian ka kutah a dah tawp mai a. Ka nitin hna a ni tawp mai a nih chu. Kan lun ve thinin tlai lamah pawh kan inkhar hma ngai lem lo. Kan in atang hian taxi stand a hla lova. Ke in ka chhuak a, taxi lah in dawr thlengin ka kal mai thin. Chutiang chuan nitin hun ka hmang liam ve thin a ni. Nikhat chu taxi atanga ka chhuak chiah tiin Jesse tia min au thawm ka hria, ka hawi kual ruai a. Mahse min autu tur awm ang ka hmuh lo avangin dawr lam panin kawng ka cross ta daih a. Ka cross fel chiah tih chuan a ai ring mahin Lalrinfel tia min ko ka hre leh. Ka lehhawinak chuan kawngpui lehlama Atei ka thiannu a kum a kum ka hmuh tawh loh. Phai lama hnathawk ka awm bo vang vang chu a lo ni reng mai a. Kawng rawn cross ve in ka bula rawn thlen chuan inkuah chungin kan ri chel chul mai. Dawr chhunga inzui luh pah chuan Engtikin ngei lo haw? Tinge engmah min hrilh lawk lova? ka ti a. Nia mawle, kan pu khan chawlh min pe deuh thut alawm, tun thla thum a nih dawn avangin ka rawn haw thut a nih hi, a ti a, kan hlim dun kher mai. Nilengin kan inkawm a, sawi tur kan ngah hle bawk. Hun a kal chakin la inkawm chak viau mah ila, kan veng a inhnaih teh chiam lo bawk nen Darli a lo ri hrep tawh a, min haw san ta a. Khua thim deuh tan tihah chuan Puipui nen dawr kan khar a. In ka thlen chuan ka nute hnenah a tetei rawn haw thu te chu ka hrilh a, anni pawh chuan an hmu chak hle mai. Tet te atanga inkawm kan ni bawk a, ani pawh rawn len chang chuan ka nu te hi a chhungte ang maiin a en thin a, an innel tlang thin a nih kha. Ka nu chuan, Chaw ei turin sawm rawh, a ti a. A tukah chuan a Tetei chu dawr a rawn kal tur leh chaw pawh ei nghal tur chuan ka sawm ta a, a lo remti ve mai bawk a. Puipui nen dawr kan thleng rual titih a, kan thlen atanga darkar khat a ral hnu velin a Tetei chu a rawn thleng a. Coffee te in hovin kan titi tui tlang hle mai. Chutia kan tawng nak nak lai chuan dawr kawngka darthlalang chu a rawn inhawng ri rak a, mi pakhat hmel chhe lo zet mai hi a lo lut a, a hmel ka hmuh chiah chuan thil hriat chhuah ka nei zawk. Exer lakna ka hmuh min nuihtu ngei kha ni tiin ka ngaihtuah a, ka lo ngaihtuah nasa deuh chuan biak mai nachang ka lo hre lo. Puipui chuan, Lo kal rawh, eng ei duh? a lo ti vat a. T-shirt ka en duh deuh a, a ti a, a aw te chu a pa tak zet. Eng ang chi ngei duh helamah hian T-shirt chu a awm tih pahin a piah deuhah an inzui phei dat dat a. Chutah rei vak lo hnuah Puipui chuan min rawn au lang lang a, Au Jess, lo kal lawk mai teh, a ti a, ka phei vat a. Hetiang rawngah hian a size lian a la awm em? a lo ti a. Ah, aw, awm ang ka ring, ka ti bah deuh nuai a. Ka hai chiam hnu chuan pakhat a hak tawk tur awm tak a lian hi a lo awm a, ka va pe a. Min nuih sak pahin a lo la a, a man kan inpek fel hnu chuan a kal ta a. A chhuak tur chu lawmthu sawi nachang pawh ka lo hre lo leh pek. Puipui chuan, Kan lawm e aw, a lo ti a. A kal tak hnu chuan a Tetei nena kan thusawi pawh chu ka rilru ah a lut tha meuh tawh lo. An nui leh bawk bawk thin a, enge an nuih pawh hre mumal lovin ka lo nui liam vel mai mai a. Ngati nge kha pa a hriat pawh ka hriat ngai miah loh khan ka rilru a luah tlat mai le. Ka vawi hnih hmuhna chauh a ni. A hmel ka hmuhin ka zam em em a, hmuh leh ka chak em em lawih bawk si. A ngaihna pawh ka hre tawh lo. Chumi ni chuan a Tetein chaw rawn ei dawn avangin dawr pawh kan khar hma hle a. Dar thum velah kharin kan in lam pan chuan a scooty in kan inphur haw dun a. In kan thlen chuan ka nu te nen an inbe chul a, a chhungte dam leh dam loh te zawtin an titi luam a, eirawng te kan bawl ho va. Rei vak lo kan thut muan hnu chuan ka naute pahnih room a awm pawh ko thlain chaw chu kan ei ta nghal a. Chaw kan ei kham hnu rei vak lovah chuan a Tetei chuan, Nutluang ka haw phei ang, kan veng a hla ve sia, zan a rei tak tak hmain, a ti a. Ka nu chuan, Ni e, i tih dan dan ni rawh se, chaw chu i ei puar meuh maw? a ti a. Puar teh reng mai, ina ka ei aiin ka ei hnem daih zawk, a lo ti a, a nui var var a. Pawn thleng ka thlah a, a tlan liam ta maw tihah ka nau Nautea chuan a room tukverh atanga min rawn avin, U, hei hi min lo enpui lawk teh a, ka thiam vak lo va, a rawn ti a. Rang taka ka nau room lam pan chuan a zirlai chu ka enpui ta nghal a. Rei tak kan inhrut chilh hnu chuan dar kua a lo pel tawh a. Kan chhungkua hi meng rei ngai lo kan ni a, dar sawm phei chu kan meng thleng ngai meuh lo. Ka naute pahnih erawh an room ve ve ah lehkha emaw computer khawiin an meng rei ve deuh thin a. Kei pawh ham bai bai chungin ka room lam panin tui takin ka muhil zui nghal bawrh bawrh a. Kar tluanin regular takin dawr kan hawng a, hralh pawh kan inhralh tha ve viau. Puipui hi a mawng a zang hle, a tir a nuamin a bula awm a nuam reuh hle a, dawr nghah tin in awm lo tu a ni ve tlat thin a ni. Inrinni tu ka ni a, ka nu chuan Bawi, ka lu a nuam lo riau mai. Tukin chui huak pahin rawn bazar haw mai teh, a ti a. Thutthlengah a lo mu bam a. Ehe, a va zia lo ve, damdawi te i ei em? tih pah chuan bazar bag chu ka tum tel nawk nawk a. Ka thawhhlim khan ka ei a, a zia mai ang, a lo ti a. Ni leh ka kal aw, tiin chhuah ka rual zui nghal a. Ka tlan a, ka taksa ka sawi sawi hnu chuan bazar lam panin ka kal a, thlai hring eng eng emaw ka lei nual a, ka bag ken chu a khat hneh hle mai. Alu te chi leh tomato ka lei teuh bawk a, ka bag ah a len tawh lo vangin a hranin polythene in ka khai bawr bawk a. Ka kal dawn chiah ka hnung lampangah nu pakhat hian min rawn au va, I nu a dam em? tih ang reng vel te min zawt a, kan inbe lawng lawng a. Kan inbe zo ka inher tur chiah chu ka hma mi pakhat ding chu ka hmu hauh lo va, kan insu ta bur mai a. Ka thil khai chu leiah a tla darh nuai a, rang takin ka thu a, ka chhar nghal mawlh mawlh a. Tunge nih pawh ka hre lo. Ka tihpalh lutuk, ka ti a. Ka thil chhar chu min rawn chharpui pah chuan, Keimah thiam loh zawk a nih kha mawle, ngawi rengin ka lo ding a nih kha, a ti a. A hmel ka en nak chuan ka thin a phu dup dup nia mawle. Kha pa bawk kha maw? Kan inhrut hnaih em avang chuan a hmel ka en tha ngam lo. Kan thil chhar zo chu kal mai ka tum a, mahse chu pa chuan kan inhmu tawhin ka hria, ka hriat chhuah loh chuan a ti a, a nui sak a, ka lo nui ringawt a, chutah hmanni a t-shirt ka leina dawr ami kha i ni tiraw? a rawn ti chhuak a, aw ni e ka ti ringawt. A kut rawn phar chhuah pah chuan, David-a ka nia, a ti a. A kut hmeh bel pah chuan, Jesse ka nia, ka ti a. A kut chu a lum deuh thar thar mai. Chutia kan inbiak mek lai chuan kan dinna piah deuha hmeichhe pakhat, sam buang thang, te chhe lo tak, hmeltha leh nu zet mai rawn au lauh lauh chu ka hmu a. Dev, ka lei tawh a nia, kan kal dawn a mi? a rawn ti a. Hmeichhe pakhat chuan a ban vai pah chuan min en a, Kan kal phawt mai ang e, kan la inhmu leh dawn nia tih pah chuan a kal ta a. Aw le, tihna chang pawh ka hre lo. Ngati nge le, a hmel ka hmuh apiang mai hian mi ang mai a ka awm tlat thin le? Ti niah niah chung chuan ka chawhmeh khai pah chuan ka haw ve ta hnak hnak a. Inrinni leh Pathianni chu nuam ti takin kan hmang ral ve ta mai a. A tuk thawh tan ni ah chuan Puipui chu dam lohna avangin a rawn kal thei dawn lo va, ni dang zawng aiin ka che hma deuh a, dawr ka thlen chuan a la hma ang reng hle. Dawr chhungte chu tifaiin thil tul eng emaw tiin ka tei ruai a, ni dang zawng aiin mi rawn tei lut an tam lo leh nghal a, a reh ang reng hle. Chhun dar 11 a la ri lo deuh tihah chuan dawr kawngkhar in hawngin David-a rawn dak lut dak dak chu ka hmu a, a rawn nui lut var var a. Ka lawm ka ti dawn nge ka zam rilru ang reng hle mai. Ehe lo kal rawh, lo thu rawh ka ti a, pangngai thei ang ber lan ka tum ve hram hram a. I va buai awm ve tih pah chuan ka bul hnaiah a rawn thu a, a rim chu a tuina pa kher mai. Vawiin chu Puipui rawn kal thei lova, hei mi an reh khawp mai, ka lo thu vel mai mai zawk ka ti a. Khawngaih kal dawn ka tih zawm zet a. Hei ka rawn kal, nuih deuh sak pah chuan a ti a. Thil lei tur ni lem lova rawn thut chui phal em ang chu maw? Fiamthu pah tak chuan a ti a. Ka lo nui a. Phal teh reng mai, i rawn thut duh phawt te chuan ka ti ve mai a. Nia, vawiin chu nilengin kan inkawm ang chu tiraw? A tih lai tak chuan a phone a rawn ri a. Lawk aw, tih pah chuan ka piah deuhah a kalsawn a. A sawi zawng zawng erawh ka lo ngaithla lem lo va, motor tlan thawm nen a tawng chu ka hre zeuh zeuh chauh va. Awle, zaninah ka rawn leng dawn nia, ka hman ka ring, a ti erawh chiang takin ka hre thung. Mak tak maiin tuna biak mek hi hmeichhia ni ngei a rinna ka nei tlat a, zana leng tur angin a insawi zui bawk si. Tu tak niang maw? Ani hi bialnu nghet zet a nei te hi ni lo maw? Mahnia bazar kan inhmuh a rawn kotu hmeichhia kha ka hre chhuak tel zawk bawk a, ngati nge ka lo hnual ve viau ringawt le tia ka inngaihtuah mek lai chuan I va inngaihtuah nasawm ve tiin ka bulah a rawn thu a, Aih, engmah ka ngaihtuah lo ka ti bah nuai a, kan titi tui dun hle a, a hmel en aina tawng duh phian leh nghal. Kan chenna hmun te, kan chhungkaw chanchin te chu sawi dunin kan phone number te hial kan inpe tawn ta a, a lo tlai deuh hlek tawh bawk nen haw tum thu sawiin kan inthlah liam ta a, lawm tur nge lawm loh tur pawh ka hre lo. Kha pa David-a chhe lo ka ti em em leh belhchian ka chak viau mai kha, ka dawrah rawn leng lutin kan inkawm tui hle a. Min ngaina ve viau chuan ka hria a, tunah phei chuan number kan innei tawn tawh a, duh hun hunah kan inbe thei tawh dawn a tih pah chuan ka nui ver ver mai. Mahse phone call a dawn mawlh mai khan ka rilru a la peng leh thin. Min ngaina ve nia ka ngaihna chuan min ti lawm mahse bialnu nei tura ka ngaih tlatna chuan min ti ngaih ngam zan bawk si lo. Chutiang vel mai mai ngaihtuah chuan chu ni chu ka hmang liam ve ta a. Dawr khar dawn a ruaiah chuan customer pahnih ka nei a, ka inhralh tha lo kher mai. Mahse hlim ru veng veng chungin dawr chu ka khar ta a. In ka thlen chuan ka naute pahnih ka hmuh lo avangin an awmna ka zawt a. Ka nu chuan, An thiante birthday ah chawikhawm an tia, an kal ve a nih kha, a lo ti a. Inchungah chhoin ka inbual fai a, chaw chu ka ei ve ta nghal a. Chawikham chuan thleng ka seng fel zung zung a. Vawiin lama David-a nen kan inkawm dan te ka ngaihtuah a, a bula awm leh ka chak ngei mai. Zanin hian min rawn biang em le tiin ka phone ah message emaw call a lo luh leh luh loh ka en a, be hmasatu nih ka duh bik si lo. Reife ka chan ruk hnu pawn engmah ka dawng ta lova, lunghnur zetin room lamah chhoin ka mu zal ta daih a, mahse ka muhil hlei thei lo. Ka phone chu a khat tawkin ka hmet eng a, video te enin hriat loh karah ka lo muhil ve ta daih a. A tuk zingah chuan ka alarm bawkin min lo ti harh a, rang takin ka phone chu enin ka nui var var a. Morning, i work dawn em? tiin smiley emoji a dah bawk a, min rawn thawnna la ri lo avangin ka chhang vat a. Morning, work dawn chiang e, nang, ka ti a. Dawn chiang, inhmu lawk ila a rem ang em? a ti a. Rem lohna a awm hleinem, mahse khawi hmunah nge? ka ti a. Kan inhmuh hmasak berna hmunah khan, pengah khan, a ti a. Phone chu dahin phur takin ka ha te nawtin ka hmai te ka phih sawk sawk a. Ka in dress na famkim chuan inthuam lehin ka sam sen thar ngil zet mai chu sang takah tawnin ka chhuak ta nghal a. Kan inhmuhna hmun tur kawng peng ka thleng a, helai hmun hi kawngpui atanga peng motor luh lohna kawng a ni a, mahse a fai nuamin boruak a thiang a, a reh thin em avangin ka kal duh ngai lo va. Mahse Davida nen kan inhmuh dawn vang nge khami tuk khan khalai peng kha ka rilru ah a awm tlat mai a, kan intawn phah ta reng a nih kha. Exer lakna atan pawh hmun rem tak mai hi a ni a. Ka kal deuh fe hnu chuan thingkung pakhat, sang leh lian bik zet mai bula thutna atana an siam mam leh bel hlarh tawh mai bulah chuan a lo ding vang tawh a. I thlenna rei tawh em? ka tih chuan, Rei hran lo ve, i va rawn thleng hma zawk ve, i hah em? min ti a. Hah lo e, tiin ka nui a. Hawh tah hian thu chhaw lawk ang hmiang, a ti a. Kan thu dun a. Jess, inzawm a nih leh nih loh chu ka hre lo va, mahse tunah hian ngaihzawng i nei em? a ti a. Mak ka ti ang reng hle. Amah ka en lah chuan a mitmeng pa zet chuan min lo en kar mai a. Ni lo ve, ngati nge? ka ti a. Ka duh che a ni tih hrilh che ka duh a, a ti dam thluam a, a zam ve hauh lo tih chiang takin ka hria. Kan ngawih deuh vang vang hnu chuan amah bawk chuan, Ka hmuh hmasak ber atang che khan ka nula duh zawng tak mai ni tih ka hria a, hriat chian che ka chak hle thin a, kan inhmu ve leh zeuh zeuh thin bawk nen, ka rilruah i awm ta reng mai a. Chuvang chu a nia, helai hmuna hruai che a pangngai taka ka duh thu hrilh che ka duh vang a ni, a ti a. Mahse David, keini ang te chu ka ti hman chauh a, ka kut rawn vawn pahin, Chutiang sawi a ngai lo, Jesse, ka duh che ka tih chuan chu ai chiang chu awm chuang lo, mahse ka nawr lui hauh lovang che, lo inngaihtuah la, i thutlukna ka lo ngaichang reng ang, a ti a, ka kut chu a khal niap niap a. Kei pawhin ka duh lutuk che David, tih pa kuah thlawp mai ka chak. Mahse, a la hun lo lutuk. Zawi sap hian, Nia, ka lo inngaihtuah dawn nia, tiin kan kalna lam ve ve panin kan inliamsan ta a. David-a'n min duh thu a sawi. He pa hian min duh a maw? Ka awih thei lo. Kan inhriatna la rei loh teh reng nen. Bialnu a nei tura ka lo ngaih ve ringawt khan a nei miah lo maw? Ka rilruah engmah lut thei tawh lo. In ka thlen chuan ka inbual fai a, ka che pawh a phur hle mai. Ka nu chuan mak tih hmel takin min lo en reng a. Vawiin chu ka hma leh deuh a ngai ang tiin chaw ei chu ka siam nghal a. Chaw ei kham chuan dawr lam panin ka thlen ve leh ka tifai nghal sawk sawk a. Rilrua beisei nei ran chung chuan bet lo zetin dawr chu ka nghak a. Mahse David-a hmel reng reng hmuh tur a awm lo. A message hmuh tur lah awm bawk hek lo. He pa hi mi induh thiam ve tak niin ka hria, ka ti mawlh mawlh. Ka beisei aiin nimin lam aiin ka inhralh tha hle a. Mi an rawn lutin an indawt zut mai a, ka thu hle hle hman meuh lo a ni. Buai tak chung chuan ni chu ka hmang ral ta a. Zan a lo nih chuan room ah ka tawm chawt a. David-a'n min rawn biak miah lo avangin ka khua har ru hle. Chutia ka inngaihtuah lai tak chuan message a rawn thleng a. Jess, eng ei tih? a rawn ti a. Engmah ka ti lo, khumah ka mu mai mai, ka ti a. Ka ngai hle mai che, ka hmu chak che, a rawn tih chuan ka lo lai ve em em ringawt. Tinge vawiin i rawn len lova? ka ti a. Nia, vawiin chu ka buai deuh va, company lamah hna ka dil ve e ka ti a, a ti a. I tlin hmel em? ka lo ti vat a. Ka hre lo le, tling ila chu ka duh khawp mai. Naktuk zing i kal dawn em? a ti a. Kal ang, ka tih chuan, Hmuh leh lawk che ka duh deuh va, a hmun ngaiah khan aw, a ti a. Awle, tiin kan inmang tha ta a. David-a ka duh ve thu hi ka hrilh ve ngei a tul a ni, tiin thutlukna chu ka siam fel ta a. Rei pawh meng tawh lovin ka muhil zui ta daih a. A tukah chuan a hun ngaiah in ka chhuahsan a. Pengah tak mai chuan David-a nen kan intawk a. A hmania ka thutna hmunah bawk thu lehin a kut khauh tak, pa hrap mai fai tak si chuan ka kut chu a chul hliau hliau a. Jesse, nimin zinga ka thil hrilh che kha i lo inngaihtuah em? Ka tur hmanhmawh che pawh min ti mai thei a, mahse ka duh em vang che a ni, tiin ka kut chu a rawn hmer deuh salh salh a, min en reng tih ka hria. Ka rilru chuan ka zam tur a ni lo, ka ti a. Kan ngawih deuh dat hnu chuan, Kei pawhin ka duh lutuk che, David, ka ti ve thei ta hram a. Chutah hlim tih hriat tak hian, I ti tak tak maw, Jess? a ti a. Aw, ti tak tak, ka duh lutuk che, ka ti sap a. Ka zamna chu a kiang ta deuh duakin ka hria. Chu veleh a lamah min pawt hnai a, ka khabe ah min kuai dak a, dim te hian min fawp a, ka chhang let lo. Ka lawm e, Jess, tih pahin min kuah hle hle a. Vawiin lamah hun ka neih chuan dawrah ka rawn kal dawn nia, kan kal tawh mai dawn em ni? a tih chuan, Nia, kal tawh ila pawi lo, ka ti a, kan inthlah liam leh ta a. Haw kawngah chuan David-a min fawhna hmui chu ka khawih a, nuam ka ti veng veng mai. Tunah chuan lungmuang takin kan inzui ve thei tawh dawn si, tiin ka nui var var a. David-a nen chuan kan inzui ve ta chawt a, rei pawh kan inzui hmain kan inah te hial a lo len ve thin avangin ka nute nen pawh chuan an innel ve viau tawh a. Ka thiannu Atetei pawn kan chanchin hriain min duhpui thu te sawi luam a, a hun awlah dawrah te lo lengin Atetei pawh a lo leng fo va, kan inkawm hlim thei hle. David-a pawh a hna dilah te tlingin a buai ve thei ta viau va, chuti chung chuan a hun awl apiangah kan inhmu thin. Hlim takin hun kan hmang chho zel a, zan khat chu TV kan en thap laiin ka phone a rawn ri a, number hlang a lo ni. Hello, ka ti a, a reh vang vang a, a dah leh daih a, a hnu lawkah message a lo thleng a, David-a emaw ka tia, mahse min rawn call tu number atangin a ni ta daih. Jesse, i tha maw? tih hi min rawn thawn a, Tunge aw? ka ti let a. Min hre chiah lo maithei, John-a ka ni e, a rawn ti a. John-a, John-a chu tam tak ka hria, mahse tu John-a ber nge niang? A nih chu mawle, enge ni ta? ka ti a. Eng ni lo e, ka be chak che a, ka rawn be mai mai che. Rawn leh ni phal em? a ti a. Min biak dan ki chu ka hriatthiam avangin ka chhang duh ta lo va, a rawn reply ta bik lo. A tukah chuan David-a min rawn wish na leh group dang message a lo awm nual a, kha John-a inti khan min rawn be leh mai ang tih ka hlau hle. Ka work zawh chuan inti felin chaw te kan ei hnu chuan dawr lam ka pan leh a, dawr ka thleng chiah tih chuan number hlang bawkin min rawn call leh a. Hello ka tih rual rual chuan vawiin chu dawrah ka rawn leng dawn a ti a. A phone a dah hmak a, Tunge maw ni teh sek chu le? ka ti nghat a, dawr chhung chu ka ti fai a, Puipui a rawn thleng zui bawk a, dawrtu kan ngah viau. Chawhnu lam dar hnih bawr vel a ni a, mi rawn luh loh lai a ni. Puipui chuan, Au Jess, kan dawr piah naute thawmhnaw saw ka va en lawk ange aw, ka u ten min chah sia, a ti a. A chhuak deuh chiah tih chuan mi pakhat lian lem lo tak, cher lam deuh, hang ve lam, hmel erawh chhe lem lo hi a rawn lut chhat chhat a. Lo kal rawh, eng ei duh? ka ti a. Eng duh lem lo e, ka rawn leng lut ve mai mai, i phal chuan, tih pah chuan ka bulah a rawn thu deuh chawt a. Zu rim a nam hak leh nghal. Ka hmuh hnu ang ka ti riau mai. Ka en deuh ha a. E taka, John-a ka nia, nizan a rawn pe tu che kha, a ti a. Ka lawm vak lo. Zurin nam chung leh nghalin a rawn lut a, zak lo ka ti kher mai. Eng ei duh reng reng le? ka ti hlar a. Sehchilh deuh nuaih chung chuan, Chhe lo ka ti lutuk che a, i bula awm ka chak a, ka rawn kal ve tawp mai a nih hi, a ti a. Engtin nge ka number i neih reng reng? ka ti a. A sawi danah chuan a Tetei nau hriatpuiin a pe a lo ni awm e. A Tetei a sawi chhuah takah chuan thil hriat chhuah ka nei. Ka hmuh hnu ang ka tihna chhan chu a Tetei te nen chuan an inchhung tih ka hre chhuak zawk mai. Inhnai tak erawh an ni lo. Mahse an chhungkaw thil tih khawmah hi chuan John-a hi a phusa pawl a ni ziah tih thlengin ka hre chhuak ta a. Mahse hria anga lan erawh ka tum lo. Dawr atang chuan chhuak vat vat se ka ti hle mai a. Engpawh ni se, sawi ta tawp ila. Ngaihzawng ka nei a, chuvang chuan hetia inlen chilh tih vel hi chu ka tan a rem ve lo, ka ti a. Awle, ka kal phawt ang, tih pah chuan a chhuak ta daih a, ka thaw hawk mai. Hun a kal leh hret a, John-a pawh chuan min rawn be leh ta lem lo va, David-a ka duhna hian ka rilru a luah hneh em a, ka lo hre chang leh tawh lo hial zawk a nih kha. Tukkhat chu hma takah David-a message ka dawng a, A ngaiah khan lo kal leh teh, thil pek duh che ka nei a nia, a ti a. Ka insiam a, kan inhmuhna thin ka va thlen chuan a lo awm tawh a. Ka va pan hnai vat a, a bul ka va thlen chuan amah hnungchhawn turin min kuai a, min kuah vawng vawng a. Chutah a ipte atang hian bawm te reuh te a rawn phawrh a, min pe a, ka hawng a, rangka chak thi mawi tak mai a lo ni. Amah bawk chuan rawn la lehin hnung lam atang chuan min awrh tir a, Jesse, Bawihte, Engmah ka la tihsak ngai lo che a, he thi hi i awrh reng atan ka duh, ka hmangaih zia che lantirna ni rawh se, tih pah chuan min kuai her leh a, ka biangah chuan a fawp zauh a, Dev, a mawi lutuk, ka lawm tak zet, tih pahin ka kuah a, nghet takin min lo kuah let a, chutah ka biang tawn tawnah vuanin min fawp ta vawng vawng a, ka lo chhang let thuai a, duhthawh takin kan infawp a, mi pakhat mah hmuh tur an awm lo bawk nen, lungmuang taka inkuah chungin kan infawp mawlh mawlh a, min kuah nghet sauh sauh va, ka taksa peng hrang hrang chu a kutin a zut kual ruai a, ka hnar phal lo, a kut lehlamin ka kawr chhanah chuan ka hnute a rawn ṭham a, ka rum deuh nghat a, ka thaw ri ham ham a, infawp chung zelin ka kawr chu a hlim a. Ka kawr hnuai chhung zan chhoin ka hnute chu a khawih a, ka za chhuak vek mai. Ka awm dan dik lo chu ka hria, mahse a mi khawihna chu hnar phal har ka ti. Chutah ka kekawr kawng lamah min zu thla a, ka kap lam khawih a tum zet chu ka harh chhuak kawk a. Dave, ni lo, hetiang hi chuan awm lo ang, tiin a kut chu ka laksawn sak a, a thaw hak a. Ka tihpalh, Jess, ka thlahlel em che a ni. Ka ti lui lo ang che, tih pah chuan min kuah bet leh thlawp a, ka sam chu a chul hliau hliau va. Rei fe kan awm dun hnu chuan kan inthlah liam leh ta a, haw lamah chuan kan chet dun dan te ka ngaihtuah a, ka lo hnar thei kha ka lawm rilru hle mai. Ani pawhin min tih luih duhna rilru a nei lo kha ka lawm tak zet a, amah ka duhna zual phah deuh deuhin ka hria. Zan khat chu kan inpiah maiah mithi an awm avangin ka nu leh ka ni te chu an kal ve a, an kal hnu rei lo teah kawngkhar an rawn kik a, David-a emaw tiin phur takin lo lut rawh ka ti a, mahse David-a ni loin John-a zawk a lo ni. Tun tum erawh Dora rawn kal ai khan a harh fim hmel ta deuh a, sawi tur a vang hle mai. Amah zawk chuan Rinpuia awm em? a ti ta daih a. Room ah awm aniang tih pah chuan ka ko vak a, a rawn chhuk a, an inbe ta mawlh mawlh mai a. Ka nu te an rawn haw hnu chuan a haw ve ta a, a haw hnu chuan ka nau hnenah, Buia, in inkawm thin em ni? ka ti a. Kawm em em lo e, mahse tlaiah field ah a rawn inkhel ve thin a, kan inhre ve ni mai, a ti a. John-a chu kha tawk hian zanah a rawn leng leh zeuh thin a, mahse kei nen chuan kan inbe ngai meuh lo. Ka nau chhuan lam a rawn siamin a rawn leng thin tih ka hria. Mahse kan inbiak ngai chuang lo avangin pawi tihna em em ka nei hran ta lo a ni. Tlai khat chu dawrkhar hun lai vel tak turah hian khua a rawn thawk mup mup mai a, hmanhmawh takin Puipui chu kal nghal mai turin ka ti a. Dawr tukverh te chu a inkalh tha em tih te ka enkual leh thuak thuak a. Dawr chu ka khar ta a, ruahmal lian pui pui rawn tlahin tam tak mai chu a rawn bawt a chiam mai. Dawr kawtah chuan ka ding reng a, taxi han phar mai tur lah chu a vang tawh em em a, lirthei reng reng chuan phe suau suau mai a ni. Ka ding ta reng ringawt a, a han hun nghah deuh zawk chu tha in ka hre ta a. Chutia ka din lai chuan motor pakhat hi dawr zawnah chuan rawn dingin Tunge nih ka hre mai lo. Motor glass chu tlem rawn down in a rawn au ti tih a, Lo lut rawh a rawn ti a, John-a a lo ni. Ka hre ang reng viau mai. Mahse, ka tang rei dawn em a ka hriat avang chuan ka thu lut ve ta a, ngawi rengin a hnungah chuan ka thu a. Sawi tur ka hre lo. Mahse, em a ka tih avangin khawiah ngei ka la ka ti a. Ka thianpa rawn leng ka thlah lawk mawle a ti a. Motor hma glass atang chuan min rawn melh zeuh zeuh tih ka hria. Nuam ka ti thlawt lo. Ka heider lui tlat a. Ruah pawh chu tlemin a han deuhin in ka thlen chuan pawisa pek kan tum a, a lo duh lo nasa. A tan nasat em avang chuan lawmthu ka sawi a, leng tur pawhin ka sawm hran ta lova. Motor atanga ka chhuk chuan tlan nghal mai lovin inchhung ka luh thlengin min thlir zui reng tih ka hria. Inrinni zan a ni a, Kan chhungkua kan thut khawm a kan titi malh malh lai chuan John a rawn leng lut hlawl mai a, a hmania ruah sur hnuai min thla vang khan lo biak miah lo mai chu tiin ka lo nuih sak a, Lo leng thu rawh ka ti a, Rinpuia awm loh zan tak a ni leh nghal. Thut thleng kil khatah chuan a thu ran a, titi phung leng mai mai kan sawi lai chuan kan kawtah bike rawn inhung ri dap thawm ka hre zui a, a bike ri chu ka hriat tawh fo hnu a ni. John a rawn len zan ber kher in maw a va pawi thin tak ti rilru chungin David-a kawngka kik chu kan lo chhawn vat a. A rawn luh rual chiah chuan kil khata John lo thu reng nen chuan an mit a intawng siah tih ka hre thei. Dave nen chuan thu dunin a rimpa leh fresh em em mai chuan ka hnar a verh zawk mai a, a chhe lo chiang a ni. Ngawi ren rawna kan awm lai chuan nuam ka ti lo ru ngei mai. Inhmelhriat tirna nei la tha ang ka ti ta a. John, hei hi David a, Dave, hei hi John a, ka nau thianpa nih hi, ka ti deuh ta kher a. Engmah pawh sawi lem lo chuan an innuih sak a. David a rawn luh hnu rei vak lovah vanneih thlak takin Rinpuia a rawn haw hlauh mai a, ka lawm rilru kher mai. John-a chu rawn be nghalin an titi dun malh malh a. Mahse rei pawh thu zui lovin John-a chu a haw ta a. Ka nute ho pawh an kal bo diak a, David-a nen chauh kan awm tawh. Ka bula thut avang chuan ka ngheng deuh tal tal a, mahse a phur tlat lo, a cool riauin ka hria. Dev, vawiin hnai kal em? ka tih chuan, Kal e, tih chauhin min chhang a, Thingpui in ang aw, kan lum ange, ka tih chuan min pawt thu hnawkin, Ka duh lo, siam a ngai lo, naktuk lam hna tam sia thawhhma te pawh ka duh deuh, kan haw phawt ange, a ti ta daih a. Ka ngaih a tha ru chiah lo, lawm loh rukna riau a nei a ni. Zan dang ang lo ka ti em em a, John a lo len ve vang kha emaw ni dawn le ka ti rilru a. Hnial duh lem lo chuan, Awle ka ti sap a, zan dang ang chu ni se min fawpin min kuah leh ang. Mahse engamah pawh chu ti lovin mang tha phawt a ti a, chak zetin a bike chuan a tlan liam puat a. Hui pap pah chuan kawngka te kalh tha in ka mu ve nghal ta daih a.